kum sang hi som thum mania shipui hlau tak enge ani po hriat loin Khawvel atom chuaka khopui lian ber atangin thingtlang chengker acheng mihring asuat rem vek mayani Philip Miller lo langin mihring dam chun nania ama chawin kum khat chuang America acheng to state sang fangin dam kho chuak dang an omle omlo zongin azin kual reng mayani mihring dang hek lo le azinda hmuna lemziak le thil hlui an ngai hlut thin em kha museum atangin ala mak mai mihring dam lai azan mu thei tak lawa chuan a chen na hmun pa ngai tu son lamah chuan kir le in an kho thlen hma lok signboard chuan tu sona hian dam kho chuak kala ome ti thu ziakin a chen na khu a kir le ta ani tu so na thenga a apartment a kalin a bungrua amamo tur engkim seng hoin ala khoma an khuwa in lian le changkang tak chu panin achuk le ngala Khawvel midang hek lo le Khawvel pum hi ata ani ber mai in lian le changkang taka chuan lutin ka in tharani hi ti in apuang ngal nge puang lo po ni se chu pui tu tur midang reng an hau lo in chu aduang takin a chei dang lama museum atanga aruk lemziak te White House atanga aruk chuat pha te dinosaur ru le academia wat sang arem khoma athilak khom hlut zawng ringot po hi tluk le ding on tam tak khu ani tak mewani zantin amudonin atong try zia chumlo chat lova mania a instratu thin chu ngai dam adil thina siam tu hna chuan ka chatuan mun kapan ma ngein meichia hrim min hu tir ram te ti in trong try thin ani midang bit mei ven tur omlo ta chu in uluk alo ngai lo khop maya ke korte nen ko thera atei thau mai silaya neya dor kong ka po hong thape lovin akap chekher thina anun chu zalen vi o ma se akhohar em si mani chawa akum tel an khosakta ka chuan nun phung a hreto lo ema hoi hom na reng anei to lo ramsa ang main akhosa moi lo athir pe vel to lo ani adu atichia adu du ala dana omlova ama topian Khawvel ro arel ani ber mai dorlian taka puitling film lak ero athul thei bik lo midang hek lo le mani in saho a entai war thak thina nu panun po mani in amang na sangang mai hun khoral nan chuan engpo ati hre lowa adu du atichia dan le hrai omlova ama hi dan ani top mai kha avele ta mani chawa Khawvela ta chu ado hui to midang tel lo chuan mihring hian ma kan lo son thei hau lo mai mani in a birthday alom ve amit kha chuan anu achung kwa ho ne na hlim taka birthday an lom lai chu kol angin amit kha aron phea alung leng kher mai nima sela ko kir thei an chang to silo khatam tak avele nu chuan a chena in ro pui tak chu nom nokin a khat ti ta ataksa abul fai ngai lova omin top mai engma atifain atifel ngai lova toilet po man lei thei lovin buruakin achim nok vek mayani adem hran love
mani chau chuan nun thiam a har don mai mi mit mei ven tur a omlo chi hian kan ni na dik tak chu alang chiang thei khop mai thingtlang nula aizola an hoa aizol nula phaya an chu ti te lua bik lo an ti ang deuh khan mit mei ven tur a omlo na huna chuan miller po anung ho ve le ani ngai tu na thar nein swimming pool chu toilet atana siamin a mang tariap mai naupang plastic pool chu zu juice le thil chi hrang cho polin a mixa ta chuan a inbola tui in zewin a kai viau bokani nikhat chu bara kalin bola cheidang lama an mingte phuh sakin mihring ang chi a chuan a kom ve a kho har dan tur hi a khongai thlak zawk hialani zana chuan a thian bol geri tia a ko chu hruain thuam hnodora a hruaya a bialnu menikin thomhno alan nalnana an hak tir thin milem chu muturin akala menikin chu aban ti chia in angai tu ana aboile phata in ngai tu alung puamin atrap fak maya dambik ni kadu to lo ti in alung chle ani atu ka chuan tlangram huna kalin adam lai lung dinge tur asiama Philip Miller chu sangkha zakwa somria ta piangin sang ni somthum kuma khamuang takina cholta ti in lungpui lian taka chuan ama ngein a than lung tu azia mau mai dam chan tur omin a hreto lova mani chawa dam ape to big lo a thian bol ho po kha nu chi avekin in thla na thu asoya akara lutin chak mangkhengin poisak nei lovin atlan chia mai thui fe atlan nu chuan ral khata hian mei khu a mutahlau mai midang anla om ve anianga ti in mei khu omna lam chu a thlir wangwanga apan ngal wata beiseina chete aneile ta mei khu a mu na mun chu thlangin thildang tam tak lo om ma se nisen sa hnuaya bra lo in pawh chuan amit a futa chat mai mihring dam anla om nge mai alan dan chuan meichia an ni mel le ngal miller a phur tak je kum tam tak meichia a mu top lova tuna chuan meiche ta ni nge tur bra lo in pawh a mu chu alung lawm a kim chiang kher mai bra chu an nim wangwanga meiche nuterim lo namin miller phur le lawm lu tuk chu ni khoshelovin atluk pha hialani reilowa miller chu lo harin nudity tuainal le meltra faroa sakorla ang maya piannal le enkol uluk ti hriat reng o kavina achungten an biak phallo tur Nitin in buala in hlat zamut don ruaya IGR on live vetrin nisen sadaw ngailo in upno ti hriat tak meichia a muhlol mai o avalom tak Miller chuan aril ru in mongnowi ti in aphun sapa mongnowi chuan unlucky zui Miller chu karen man ang mai hian amur chuai mai nima sela asuang tu na lek lo ni in aron har chuaka meichia chu lo ni nge mai ma se adu thu sam ang anitlat lo mizo meichia ten Korean nipa an ngai sanga nima sela ngai zonga tan mel pavalai do bel pa pasal an nei ang do hi ani better mai a dream meichia le ataka aton chu dangzar mai chunu chuan Miller ni khoshelova lo omkha CPR ti in alo boy soma Miller hian mumang alo nei lek chuni in Miller chuan khonge nula chelo do kha ti in an zota chunu chuan amumang ani ringin achang lem lo chunu chuan zunte ichea itrong vai ruai le ngal ti in an hrila Miller chuan atewang kalokal ma hian pula ka chengalom ti in a insoi fia mihring a mu to ngai lo wangin nun phung aman vak to lova athu soi du dan le achet phung chuan chu meichia chu ati hlau thong tatlat mai Miller chuan nai antuma
chunu chuan silai phorin min hnai su ti in avawa Miller chu in soifia in nie zun ka che ani yang zamo kalau soi ani po in min ngai dam ro midang ka hungai to lova soi om lo po ka hrengai to lovani ti in anin soifia chunu po chuan lo hrethiamin an mingte anin hrilta ani chunu la chu Carol ni in mihring suat mang vek tu hri zirchiang thin ani nge keroi chuan ka zin vei wa na lama tu son thlen ma deuh khan signboard ta dam an la om thu ziak ka hmuwa ti chuan karon pan ta top mai ani ti in Miller chu an hrila Miller pon ka thi ma a meichia ka hmule theih kalom kher mai tuna chuan be seina po ka nei vele ta ti in an ti duhna Miller hian nun phung a hrelo hle to a nima sela keroi hian dem mai lovin alo hrethiam ve mai bok Reife anin kom nu chuan Miller chena hun lampan chuan an chuak dun ta ani khochung an luta keroi chuan traffic rules zom turin Miller chu an hrila Miller ero chuan tuma midang an chuang hleinem dan zom atrul na a to lo ti in an niala keroi chuan chu po chuni te reng se mihring kan nia ramsa ang maya molmang taka khosa thei kan ni chuang hleinem mi an emaw lo emaw nun phung pa ngaya khosak athanga ye ti in an hrila Miller po chuan alo pom ve mai bok dor pakhat ma hian dingin keroi chuan parking area ding ta che helaya te chuan motor da an phal lo hi ti in an hril lea nima sela Miller ngai dan ani ta hau lo mai dor chunga chuan karin atlan lut mi mai ani Miller chuan a ina hruain in le avel afan puya a swimming pool te a bol hlo paina te chu keroi chuan atenin trop ati tak zet museum atanga lemziak aruk te athil nei aruk khom ho chu keroi chuan angai theilo hle maya ma se hanti vak ngai na chu a hrebik lo Miller in du toka an fandun hu chuan keroi po a ho ve ta ani Miller zing tho chuan keroi a mutlat peka keroi chuan a in le avel alo then fai sak mol mai keroi chuan mihring kan nia midang tuma to lo ma se mihring anga nuna khosak kan tum shram turani ramsa ang maya tlada taka khosak khi athangai lo ti in Miller azil le bok zana chuan Miller chu dora vakalin atrian bol ho ne na chuan keroi chungchang chu an soya engkima min zilin thu min hril renga nun phung asoi cham chi bok diktak chuan ka hne in kaningani midang an to lova abuang thapa khosak chu enge mo apoimo na ti in a in phunlung oi vele ani atu zinga chuan keroi mu in a in bula aronin suan lut ve a apun chiarin akhir vei phian sia Miller la atlada si amilchi to lowani rang takin keroi omna chuan achuak vata keroi chu athren omalo cheng lo turin no kian atuma nima sela keroi hi milu lul le ti mo tak ani rewa Miller thu soi chu abeng khonte chiam lo Miller chuan kanun dan I hrevaka thomno po ka hatrape lo mil hlau lo em ni ti in akekor aphela keroi ero chuan angai poimo te chiam lo mihring kan nia midang lovin ho taka omna chan tur neima ila pa ngai taka kandam chen nun kan man hi apoimo tak zetani mi an emaw an lo emaw nun ulukhi athra in felfai taka khosak shram turani ti in an changa Khawvela mi pahnih chi nungdam an oma an mi zia le ngai tu na chu tuile mei ang main a hrang loi sia ava boi thak tak em Miller chu apul toileta chuan in thiarin asang na samai keroi lo langin tuilak na tur a hriat lo aron zota ka in bula son chuk tu huan ka siamanga thai tharlam tak kam ei theyang kan hrisel na pon athat pui nge yang chuwang chuan min puila thai iching ang miang ti in an ron soma
Miller chuan alo uk sak vak lem lo dora ei tur tam tak che kholsa a oma huan lo siam vel chu a pe hlol lo keroi chu lung nur takin a chen da lampanin a kir le ta ani zana chuan keroi huana lu dru in a thlaira chi hrang chu ti chiat sakin a eizo sak vek mai mi pahnih chi an oma an la in mil lo zuya ava buai thak tak em atuk zinga chuan keroi chuan ron mu in a ron chu chala nima sela Miller chuan ati ani lo thu in alo phana samai nima sela ramsa ran nung an om lova ani lo pu tur an om chuang lo ani keroi chu beidong takin akira Miller chuan tuipam atum na lama ake atinati a hre thei bok ami hring ni na lo chuakin keroi chu pui atum veta ani keroi chu vahmu in mi beidong bulak khosana na chu alo beidong ve viau to mai thian ho zinga gospel camping lut piang thar thataka lo chuak thian te hruai fel tum mani sual pha le hlau ang mai khan keroi po mi beidong bula a oma ama po alo beidong viau to ani Miller chu tuida khomna kalin keroi thai chi na tur tuilak sak atuma a hlo tling nge keroi pon be seina thar nei le in a hlim khop mai Miller chu zanri ei turin a som ngal bok aning kar a tha chho tran do ni in alang in ngai zawng in midang koppo tumsela midang an om chuang lova rin om lo na tur hi an om thot lo ani zana chuan zanri kil dunin keroi chuan organic thai chi hrang Miller alo hluya hun rei tak Miller hian thai thar lam a ei to lo tui ti takin an ei duhna mi pa jok chuan ati tur hailowin zamo chungchang an soipuya Miller chuan idu phot chuan ibula riakin nu panun hlim om takin kan Mamtei ania kot kher zawla ya po khuan bung top ma ila kan ming chadon chuang lo ti in an fiam tel boka anila taka tuma min Sawisel tu tur an om lo hi kan be sei thina nima sela Sawisel tu an om lo chuan nun hi afam kim lo riau ani keroi chuan mi an omle omlo hi apoimo rualin apoimo ber lo nupui pasal in dei ma a in stratu thi kadu lo bur pathian min siam dan po ani lo ti in an tranga Miller nui azadeu tat mi pale meichia an nia midang an om hek lo ladu khir viau em na chan tur omin a hreto lova keroi ngai dan chu a thak ati viau mai nima sela meiche du dan ang chuan in nei turin an soma keroi po chuan lorem ti in atuk tlailama in nei chu an tumta ani atuka chuan biak ina an pahni chawin in dei na hun chu an hmanga tiam tlate ti in thu tiam an cham ve bok pon an chuak chu maktak main an in dei na lompui tu mi pui an lo om nual mai midang an om taka chuan Miller chuan kero ichu melchia atile dewa ani nataka chuan a iayani a in chir tuk chu a aw vaka nima sela amang chialek lo ni in a thohuai mai tuk vera dakin a hoi thovenga Khawvel chu are hian are tloka Khawvel athi ani ber mai keroi lokalin ei tur aron keng bok keroi chuan US president than alo hun le to ti in an frila Miller chuan keima hi kani mai ti in president ni na a in pe a ni tur dang an om chuang lo ani atuk ania keroi chu anin nei na tur boy puin a boy ve khop mai kek te siamin phui sui dawin a pasal nei na hun chu man atum ve a Miller heroin azia ala pai chuang lova a hole hlim hlop theiang ber chuan a thian bol ho nen a bachelor party chu an hmang ve bok a tal ho laklo ema hanin siam that mai chu har ve tak turani abial nu milem chu va mu in an trena a hriat reng tur thu le angai thin tur ziah a hril tel bok so nu her anita
anin nei na tran ani don to a biak in lampanin keroi thuziak a hmuwa keroi chuan nui sanga tura a chana thuziak alo hnu chi abok ti chuan in nei na chu tran ani ta Miller chuan in nei zung bun reng alo keng hau lo mai keroi chu thin rimin atitawa in nei lo chuan biak in achu asan ta ani Miller chuan ngai dam dilin akong khar an kika ni masela keroi chuan achang lem lo akong khar chu tubawati chia in an luta keroi ani nei na tura alo in buat sai na sakzia chu mu in alung che hiala keroi chu va mu in ngai dam an dila kadu zawng ini lova enung changpo kangai na lo i acm tui katilova ma se nang hi tong lo che ila tuna hian kadam ve kher to lovang katan i hlu in ipoimo takzet ti in an thrila an che romantic ve tranta Miller chuan hruai chuakin tler dora a hruaya adu zong zung bun chu bun tirin nupa a anin siamta ani zana chuan an ti ve nge maya ni masela an englo khat bok aniang Miller chu apa ngai maya keroi instratut nuam tilutuk chu azo thleng pon angoi hle theilo alung oi bok aniang atong tlai war thak mayani atu zinga chuan an nupa in anin ti hlema hun rei tak mal ngoi an ni ve to a an theih chu ti tlan an tumani racquetball mu in an khela fireproof korsiamin anin hal thul Miller nupui kero ipo a atran view mai tlangwal zei tak pakhat zu he boxi in abil nu te apiang zungol veya achu azel an tiang do khan Miller hian keroi a hruai a sot khop mai thil a thak tak ati puya abil nu milem chu va hmu in keroi chuan an thik vele boka ava boi thak tak em thil a thak tak an ti nu chuan an chena in lampanin an kir le a an tlan mek lai chuan motor pakhat tok thutin meiche pakhat chelo zet thi aron chuaka Miller a in chir le ta anin nei na thutiam a nging dot theyani mithren khathi chuan an du wang chepo ni lovin midang an mu thot lo awangin an ngai zong thin che ania o lo film khur viau wang che